kan channel lo thira lo ngai thla thin tu te nimin lama thucha le zirtir nei lampang baka thulung koi deuh hlek lampang kan hruta voin chu tlema hlimom deuh han zep te lela thain ka hria pian thla changa mi zia le mel landan hriat na hi in boy pui viau hlomin ka hria tuna karon soi tu rang hi ka hriat ve dan ania za zaina dik thlap tura pokang aya i pian thlai lo en ve don nia tarang o January hemi thla piang te hi kum khata thlama sabera piang an nia wangin kum khat chunga an pian rol pui te rau rawa thladanga piang te a in a thlain an upadu deuh February thla piang te hian danglam na mak tak an neya kum khata thasom pahnih zeta om lai hian February thla kher an piang thina thasom pakhat danga piang te nen hian an pian thlai nang lova an pian thlai a hrang daya ke korte rong ngai nat big an nei chu ka hran lo March thla piang te hian saman nei vek ti thei lain an samero in chen vek kher lo April thla piang te hi mipa le meichian ni du le a mipa ni lo ho hi meichia an ni du zol bi kani May hemi thla piang zinga hian January thla piang tel ve hra man om ngai lowa May thla kher an piang thina ni June thla piang te hi an dang lam fura zu he deuh an om lain zu in ngai mi lo te pon oma an na tho thiam zong poi nang lo nual ngoi renga an om lai tak hian thoman nei lo tlang pui an laki de ya hian an van nei du fu a an laki color hi an chet fu deuh nian ha ka piang hi ni mai in ka hria adat le a chuan July he thla piang te hi chuan ril trama om hi hreom an tia na tak taka vuak hrep ni te an du lo ret hei ain ho sakan thlang tlang puya van ram kai pon du nge thin August thla piang te hian ruah sur hnuaya engma khum nei lova an kal hian hun an nei le nge thin nulan ni chuan an sam hi seya tlangwal an ni ro chuan a toi thung thin ani September hemi thla piang te hi zai thiam lar tak ni du an om nuala an du ang taka zai thiam lar ni zui tai ro an tam lem lo kholaya sarua ka kalvel mai an du ngai lova thom no hain an leng chuak tlang pui thin October an ma ni aya niam te nen an din tlan chuan asang ber ni nan hau du viawa then khat an mel that viau lain then khat an mel tha ve lem lo an nui zat chuan an nui mai thin bok November hemi thla piang te hi chu Mizoram bi ka piang an ni chuan bu seng line an piang du viawa an no pan laya kumtlem te ni thin kha an lo upat nu chuan an kumalo tama an lo thang lian sot bok thin ani December hemi thla piang te hi an mel tha an zeya an pian amoya an fel em boka silir hian an khatani top mai December that viau bik na chan hi aziak tu pian thani wang ani ange khatiang ang karon chiar tak te kha in pian tha lo en ula za in adik nge yang ti ka chiang ani thlir tu te milo thlir chun zom zela milo ngai thla chun zom zel turin kan gen ngal cheu